tunjum chu case mak tak chanchin kan ngai thladona Taiwan a mibo pakhat case mak danglam tak mai ani kumsang khat zakwa somkwa pakhat February nili ania taxi driver pakhat wangle an dispatcher pakhat chu taxi driver headquarters lama anti ti dun mala chutia anti ti dun mal lai chuan dispatcher jong lai chu atop chata wang hnung lama thil chu a thlir wang mai wang chuan a thil mu ang chu mu ve tumin a han hoi let ve a taxi ding tlar put bak engma mu anei lo an headquarters hi Kaohsiung khopui airport bul maya omania an taxi po hi alun chur viawani a han hoi chuak ve a taxi driver lo ti nak te bak mu anei ve lawa thil pa ngai lo engma mu lo wang chuan dispatcher thil mu ang chu a mu ve lo thu soi chuan dispatcher chuan amil na zone tak chu a han ko ka ako na zone a han en le chuan makti dewa a en chan chu shethiam ve cha dispatcher chuan taxi khal ve tho liu su siang chu alo kok wa a taxi din thup na hmuna chuan liu chu budalim kwa chung chuan alo tlan kwal fok waka a taxi chunga chuan man mo dewa tlan lutin kongka chu akal ngal veka lau nei ni om takhian a hoi kwal zuk bok a omdana changkhan tu anei ni in alanga a tu chu alo lan ve mai ringin an lo la en ringa ma se tu man lo lang lo lawa nei ti hria takin liu chu hoi kwal zuk ringa budalim chu a motor dash a chuan a da a chu chu ni lo le ngal budalim pathum ve lai chu ada tlar to chutia budalim ada zo chuan si chu anging ara amai mi chinga a muya phun ti chu an mutheya ajong cha yanian ring a omdan chu makan ti ru hleya mi makshim shimanina a tunchuma a omdan en hi chuan thil diklawa om nge ani mela boina enge motakane yani an ring liu hi kumsom thum pangami ni in amma ina chenga chiana kom ngai lawa angai na dom em lo bok anung chang hian mi zinga oma support vak lo shim boka chuwang chuan a tho puite po hian an po ve em lo ani tun nai te a phe hi chuan azia hi amak le zwala athina che ema biakhi achak om lo ngoi mai ani ajong chwa ve chuna chuan uile zote a huat zia hi asoi chuak chen maya khulaya chen na in nei lo uile zote antama mi chuan ngai khata an ngai maya liu ve thung hi chuan a en liam mai theilawa a huat dan hi a at chilani deuh top a thopui de bula chuan crossbow leya zana khulaya zote le ui ka nan man chin thu asoi chuan a thopui te chuan an ra pru hle a motor chunga budalima da ba ka chuan atuk vervela chuan fulu santi le kha eng ramhoi le tharau swal bona nan man chin ang hi atar khat vek boka a motor chung chu temple te na wa achho ani ringot to a intar khat ne lutuka motor a khal poin kong a muthei chang chawani a khosak dan chu makvia ma se tu ma in an biak chak lawa wang chuan thil thengan zot lem lawa a om ang chuan an en liam deuh top ringot a in khal chwala chuan a fim khur lo em maya mi atinat mai lo oma wangin wang chuan police department a chiam pakhat chu a call topa liwa omdan maktak tak te chu a soi fai vek maktak main police te chuan liu chu an ring hlela an lo en thlak reng to thu an lo shil ve a chan chu hunrei vak lo kalta khan thil thlenga oma liu hi mi pakhat maktak maya abaudan chung changa rin hlel te zinga mi ani thlasom kalta kum sangkha zakwa somkwa April thla khan Japanese nula kumsom ni pathuma upa Mariko Iguchi chu Taiwan a hian chol mangina kala chinshiat lovin a bau chhun zomani heti la hian Taiwan sumdin mun chu Japan khwazin hawa hian a in khat na sa ema khwazin an mu theinan Japan rama hian an in thelar na saboka Japanese ho hian Taiwan hi an tlo na sa ani chuwang chuan Mariko po hian ama te chawin Taiwan hi a tlo ve a heti hun la hian Taiwanese taxi khaltu te hian Japanese khwazin ho hi an ina an thleng mai china an ina eitur le riana an lo pe a tichuan an taxi mangin an kaldu na hmuna an shwai kwal mai chin Mariko po hi taxi khaltu pakhat ina a thlenga heti hun lai vel hian abauta ani
a thlena taxi driver hi police te chuan thu an zot fi a ani chuan Mariko chu a ina a riak ngeya a kaldu na hmun tlema zonga a hruai thu le himtaka an in na chwa san thu a soya abak chu a hmuchhun zom to lawa a chunga thil thlenga hriat lo thu a soya ni police te puina thu soi chu an han bel chianga he driver te ina chwa san hnu hian a chung te hne na postcard a thon ti an hre theya chu bang chuan a thlen na driver hi chu rin hle zinga rin lu ani lo phot hunrei lo te chung chu he case chin fel thei lawina om wanga Marikoi phurkwal tu taxi driver dang an son mu thei to lo wangin mason na an nei thei to lo ani mase tharei lo te hnuwa police te chuan Marikoi chin hria te tan lomanan buat saita a chuta chuan thuthar poimo em an dong ta ani micheng khat chuan Mariko le taxi driver liu te train station a anin belai an hmu thu an ron report tange ngeya chu abau ma deuh chia kha ani bok mase police ten liwa thu an han zo fia chuan chadewin Mariko chu a phur ngei thu asoya mase train station a changa khopui thleng chi a phur thu le a ina po thleng lawa a hnu zela a kalna a hria pui to lo thu asoya zona tam takan zota thuthar hriat bel po an tum hle a mase engthil changkai ma hriat bel an nei thei chuang lo lomana tan poisa fai tam tham takan se ama wang khan thuthar an dong hnem hle a mase an thu dona chuan bel chian tlak renga om lawa an du an ron soi to pani deuh ber an thu dona piang bu zui ve zela ngai thawa wang chuan an hnu chuina po chu a hau tak sot hle maya ma an son thei meu lo mase akal muang hle chungin he kheisian ngai vena hlo em a khwalzin chunga thil thlenga nia wangin khovel mun shanga chanchin tharan puanga hetia mi zong in he kheisan ngai ven la hian thil mak tak mai soi ha om ta neu newa mitam tak chuan phone call mak sak tak an don thu an soya Japanese chong mang me che pakhat lau thong le mangang ti hria deuh rak deuh nok an she chin Taiwan a hian Taiwanese le Mandarin tong an manga Japan chong mang anom me ulawa chutia Japan chonga phone call an dong no chu thilpa ngai lo takani Mariko baudan chanchinin an ram haden chwa lai ani sia hetiang phone call an han dong sap mai chu Mariko ni ring pol an tam em maya mase adu asoi zawa phone call da le dai china wangin umzia a umlem chuang lo mitam tak Mariko hmuanga insoi an om ve boka khochunga atei kwal hmunia insoi anom le zeu thin heti lai vel hian uanga khan a tho pui pa lewa khosak dan makzia kha aron report vele chia boka liu khan chuan lam siam ve ma se an rin hlel zinga ala tel ve renga rin hlel lian berro ani chuang lo wanga champa police chuan Mariko case khoi tu lead detective chu a han bi a liwa khosak dan maksak taka hriat te chu a hil ve ka Mariko baudan nenin zomna ane an rin tlata wangin han chui chian le reng chu an ril ruk ta ni athil dia piang sheturin en thlak ruk phot chu an dua kumsang kha zakwa somkwa pakhat February thalai hol vela changin detective lin le a tho pui de chuan nileng zan khwa deuh tho in liu chu anen thlata a khochunga service kwalvel na po chuan an zui ru renga thil fel lawa om lo chu an thi thlai renga ni Mariko chunga hian eng thil po lo thlengse liu hi amo phurtu ani ngai chuan engtika emo apoi khoina hmuna emo Mariko ada thatna hmuna emo alakal nge yan ringa chumi hun chu an chang char mayani mase an zui ngat chung point an be se yang chu a thleng mai theilawa liwa chuan a taxi chu a chwa san lo top ti the ania nileng mai chuan a service kwal chara zalama po a apartment lama chuan holawin a taxi chunga chuan a mutopa a in thiar du emo a in bual du chawin a in chunga chuan a lu thina chu po chu thleng khat takani mase a in chunga lu do na piang chuan a in thoi deuh reuh masa phot thin le ngala mi tu emo umzui tu nei ang tak chuan a hoi kwal le zak thin kongka a hon don chuan zui ru tu nei le nei lo chu a en thil thlai masa a anom lo nia a hriat nuwa chak tokin in chunga chuan a luta reipo omlovin chak dewin ron ko chuak le ngal thina a motor chunga chuan a tlan blu roka
budalim chu akwa deuh ngal chung thin a in beng dai deuh hnuah budalim chu a omna ngaia ada a aram huai hlote a endik le te a ti chuan a in khal chuak thin a om dan chu police te chuan makan ti viawa ma se he detective lin chuan tol thatu omdan nilavin mi a khosak dan a angati ma zok kumsang kha zakwa somkwa pakhat march nili alawni chuan lin chuan dop top mai chu adu to a ina alu le vele a kong kabula an lo changanga lo dop deuh top mai chu antuma liwa khosak dan apa ngai lo ti an sheveka police mu thu chuan engtin nge khosakang shat lo kani lo wangin in ring sa thap chuan an lo oma ma se liwana don sondan chu an be se lo lam dai ani a in thiar zo a ina janga man mo taka aron tlan chuakin police te mu zet chuan chhuata chin noka khongai adil mol mai angai nan shilo hlom hle a liu chu police station a anma ni zui tura an han ti chuan a hlim mel hle zoka akal nge tur tho chu soi mol ani police station an han thlen chuan liu chuan police station a om hlena chak zia te chu a soi mola a thamwan zia le a him zia te indom na pindan an lu puilai te chuan police te chu shil mola lom thu a shil mol bok chutia ama chan him tuang mai anga chu police te chuan an shithiam lo hle a police station a an shwai chan te rin hlelani dan te chu an han shila chuda chuan liu chu a chung chhuaka chan him tuang maya angai chan chu an shithiam ve ta ni liwa in chunga chuan thil hlo om deuh alo thleng thin chu ni in minute rei lo te kalta a in chunga lu khan in chung chu alo thim veka parda te po a in zar phui veka hoi kwal zakin thom engma a shilawa are duk mai chuta tak chuan pindana changa lo chuak thoko kokri chu a shithuta a hlau emim chan po ama chia chen wangani ran po a khoi shan lawa ama chena in chunga chuan a omti a she chiang ema ma se thori chu a shitlat ti theiwaka nei lo zia a in sha a chu wang chuan man mo dewa bedroom chunga chuan lu a ati turang ang chu ti zunga chwa le vatatuma a che man mo le ati tur ati zo a bedroom chunga changa a han chwa chuan eng thom ma lo om to lawa chuchurem changa la in tlan chwa ngal nal na la han tuma a kong ka zona thleng chi atia chuan a ma a thori a shiat na achang khan meichia in orol top pa tinge atiri chu aron chuak le ta chu vele chuan a hoi le ta chuta chuan meiche bau police tin an zon mek mariko alampana thin rim takaron tlan chu a muthuta man mo tok chuan tlan chuakin kongka chuakala ti chuan hlau thlabarin police ten an lo chan na lampan khan atlan thlata ani maksak taka alo khosak thin chan kha chu tharawina umzui nia anga iwanga lo ni a mariko tharawani nge ring boka ti tur ber po shelo le inbun ro na tur po shelawin alo to tlok china a motor chunga a khosa deuh top to mai ani police te amu khan a thowa veng huaya mariko chu an hnot bo theyanga pangai taka anon le theya beisaya ma se a ina mariko I tha a omngot chan chu an hanzota chan ngai na reng a shelawa engma chu soi chhadu to tlatlo chutia police station a liwa anti ti puimek lai chuan police chen khatte chu a apartment lama chuan an vakala mariko chu a om tak le tak lo vel va fia an tumani he ina hian nungdamina lo om reng po ani theya liwa ina hian lut ruina lo khosa reng po ani theya thil ni thei tam taka oma a chan dik tak chu shiat nge yan dumbok an va thlen chuan eng thil man mulawa midang khosa ve an om ang poina lang lo lu ruk na ti vel omang po a om hau lawa thil pa ngai lo an mulo hei wang hian liu chu an ring hlel zual hle a mi bo mari koi ming ber kher soi le ngala police te chu an hanin ngai to awanga thil fel lawa om nge ani chu an ring to a apartment a eng thil man va mu lo thu te nen chuan
engkim soi chuak vek turin an nor ta sek maya atopa nili lai an dom ngat nu chuan liu chu a chong chuak ta a amma a soi ang chau kha chu lo ni hau lo a soi ang khan train station a chang chuan a phur nge ya a nu zela thil thleng chung changa kha chuan do ta soi ani khatia a phur khan a kalduna shwai kwala ti chuan a ina thleng turin som zui boka mariko po chuan a lorem ti ve maya a zui hota ani a ina nom dun nu chuan liu chuan mariko chu ri sa tum ve rengota mariko chuan lo du lo na sa atira chuan thate te in liu po chuan a tilui lem lawa zana chuan mariko muthil hlanin a crossbow chuan vor nge mai chu la chuakin mariko chu voili akapa alu chu atan sakbok chumizan lala chuan arwang chu aphum ngala ma se chumizan veka chang chuan a inchu mun sang sanga changin thori chu a she china chu mai lani lo marikoi lubung chuan a kalna apianga umzuin ngati nge ti na che khum chiam chin lubung chuan a ti thai na salutoka chu wang chuan a taxi a chen pha topa marikoi thalaka a him theinan fulus paper dekha atar khat vek boka budalim po atar nual chan po kha ani mariko ruanga phum na mun chu asoya alu te nen chuan mun khata a phum vek tho soya mase police te nan lai chwa chuan atak sa chi an mu a alu an mutel lo liu chu twal tha thu bai or tir ngalania tun thleng hian jela ala tang rengani mitam tak chuan he khesi chui chuani chan chu mariko thawanga hian an ngaya ani deuh reng bok shan khum chiam lo se chuan liu kha a in puang kher lo theya mi in Japanese nu hnen atanga phone call an don chin po kha mariko hi ani an ringa a khesa zuzi mai lo nan chanchin chumi in soi reng sela thom nei reng sela adu wang ani an ring ani no chui tu te ngei po hian marikoi thla chu an chui chhuah chan ani ti an pom thlapa detective lin po chuan liwa apartment chunga anom lai khan anunga enge mo hian aron nam popa nunglama hoi chuan tu ma an lo omle silawa mariko thla chu a om tak ani arin thu a soi ve nge ani ole tunchumatan chuan khati zong kha ani le ri phota atira changa top thleng min ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia